zizi fast bung som ni palina an in lampana sangong sei local ngo chu ludia chuan a thlirenga achunga chuang chu tunge ani a hrimai theilova palian tok tak zong ani ngei mai a pasal ni se ati hle a ma se a che dana ani tlatlo a en ringa ding taka an in a ron pana wangin an in a kal tur ani ti a hriat hle a thaliar lama po akal fe to ani nge yang asa chuan na hnunga chuan tui thola in tron beta azin wana amamo dang te po a in tela a om vek chik taka a ena wang chuan chu an in lam ron pana chu a hra chuak ta alo hnai to boka wangin a ring sualin a ring lova anaw zo hana nge kha ani ti a chezia a chuan a hремai in hnuai lama atlan thla sok soka tual zola awa chhuah chuan anaw chu sangong sei chunga tangin alo chuk meka in ngai em ina in pom vong vonga kum kha le chen in huto lo kha an nimiawa atira chuan soimai tur an hrelo hle a in chung lama an in zui luta an sia hlo pakhat chu sangong sei chunga thil omte lo la thla le in bual na tur lo ngai to turin an tira no pangla chu grep huan lama an lo kal vek si a an u nau chuan an in koma an in hmu hnun bera tanga an om dan zel te an in hrilmol mola zohana chuan a hun masalam man dan te soin mana atlan bo na thlera mi a han hmu dan te enge mochen an pahnia an wa vai dan te asoya a thian pa ina thi san tak nu azin kwal dan te asoi boka romi asoi saka kha a thi ta ka wanga aral muan thu te soin tun hnaya pola chanchin te asoi kai zela nupuya nei lo chan ber chu rom sarkar donan anun zong zong pek thei adu wang ni in asoi ma se pola te thu soya ngai thla ka tangin iswa chumi dik tak me sia ngei ani thu apom tak dan te asoi boka anun thlak tu ber chu doctor leukanas ani thu asoi bok leukanas chu doctor thiam takani a ma se athiam na chu ro puinan le ho saknan mang talo chuan unau te nen khosak kho adu ani ti te asoya ludia chuan chu doctor chuan enge ati tak ber ati a johana chuan tuna tak hi chuan le khazia ka beyani lal iswa chanchin alor khom meka chutiang chuan ajin koala mi hrang hranga koma iswa nu mari ngei po a kom ani ome ati a ludia chuan thil ti chi takani don chu han chiarve awan chak vele ati a johana chuan doctor leukanas chu amak khopa khitiang tak khiana finga apindan phei chu le khabuzial sang sangina nok noi maya ama zia ngei po tel nga chu a om to abuai lai po in unau te dam lo an om chuan en kol turin a chuak tho tho ma se zinmi ani a chanchin tharlak khom le ko shan chanchin ziak a war hle ani ati a leukanas chanchin a hriat ang chu a hrila rom khopuya a in lua avalen thu te po asoya inge mochen leukanas le pola chanchin soya an ti ti hnu chuan titanas chanchin an soi kai le a roma anin hmu dan te asoi boka rom chhuah san tuma akalla in ko thler pakhata anin to khlau maya chuta anin to chuan titanas chuan thian aneya a thian te chu an ho sak mel hle bok ti chuan in lua tur thatta ka zon hmu sakte a zon hmu sakte te a akal san tak thu asoya a thu soitlang kom nan chuan ti chuan thliarkar pakhata a omlaya ale khaziak chu min thon ta a karon keng ta zelani ti in ading hloya abung roda na lama akala alo let le chuan le khatel lian tak hi a u chu a pe a inbol turin ama chu akal son ngala ludia chuan a pasal le khathon chu a pindana alo puya a chiar tangar ngara pepiras le khazial chu azut mar chop zela chhuata phain a hmatiamin a chiara a pasal kujiak chu a thawak lova ama ludia la le khachiar muang chi le kha chiar muang chi alo ni ve bok nen a chiar rei hle a topa chuan a chiar chuak ta hrama a tho hlol maya ludia chuan a bula a pasal le khathon inzial chu a en nga tukvera adak wangwanga a pasal le kha chu an kai phara adu lai atangin a chiar nun le a thithot dana diklovang ti an soisa reanga ma se kan long chu a thar tha inarin ombok si a rom pan ding turani awangin pumpel ka du lova ka chuang lui ve ta zela thipui chuan min noi ta tak taka kret thliar kar an ti mai po kan hnai hle to a chu chu thlen thei ram in ringin kan long po thunun an tumna sa ma se kan thei ngang lo khowar dona kan long chuan thliar kar te takte tu ma chen lo na ni om tak hi a hnai hle to a kan long kan thunun thei si lova
chu thlar kar chu kan su tabur mai ani engtin chi ange midang an ompo ka shalo tu ma in khomwal chu an kai lovang kaina chi ani lova a him tlat lo tui phone in a khu zo vek thei kan longa ke ta ka chuan tui phone na sa zwalin min tuam bok nen mang ang rum ri aring hle van nei na keng tu ka ni awangin ka van nei hle bung rolang nuai nuai zinga pakhat chu ka bo tlata miruang dang te le bung ro dang te nen tui fin ria ta chuan kan lang za nak naka achang chuan sanga achang chuan sang dewa tui chuan min vora ka thilvon chu ka thadu mi alova ka zizi fast bom kha ala him bok engchen nge chu tiang chuan ka om ka hrilova tuya tlalova ka lo om reng thei chu mak ka ti hle ka har chhuale chuan in chhunga ka lo om to a sal pathum le meiche pakhat hian min lo huala ka thi le dam thu hla a an mang ang ve hle ani ka tho chawan lo en to a ludia chuan ale kha chhiar lai chu an da ri a pasalin jiji fast ling pola pek tuma a chwa zan ta kha angai to ne newa pathian in kha mi zan la la khan chuak turin ati ni tlatin a hria a zana a chhuak ani kha mi zan te khaludia chuan a hre reng lo thei lo jiji fast chu a pasal titana chuan a ro hle a ane isum dang zong sung ai po ina ro ani ma se chutia kul mai mai chu diklovin a hria a atangkai na jok tur hmun pola hne na da adu ani kha pola chuan mamo jok donin a hretlata a chiar zom le a ka han menta ka chuan an lom hle a tuisik min tula chu chu khovela tuisik ka in tui berala ni hialang dot takin min en kol chowa an fel khop mai ka har deuh hnu chuan min chan chuak tu te chu ka ti ti pui pe ta a chu thlar kara chuan fileto le anu pui mi riami chuan damna zongin om hun an lo khwar chu ni in fileto chu i swat thi ma deuh lu patanga na danglam takin a lo tlak buak hi ani a anan na khuma chuan mi riami chuan min lu puya fileto chu alo cher hle maya atlakwam maya ataksanat na ai chuan aril runat na chuan a ei chhezok ni in ka hria alo chaw hle a min hmu chu alom nge lom lo po ka hre lo anu pui chuan longchhia atanga him ka ni thu te asoya a pasal nat na ero chu asoi ri lo fileto chuan otham ring lo deuh hian titanas mo ini iswa anti an khen be ruala an khen be ve kha titanas ti lam chu ni in ka hreta ati a ke chuan roma kaltum kani dan te ka suya ka chanchin tlang pui ka suya jiji fast le pola chungchang chu ka soi lang ri lova an chia hlo pitar chuan pindan le lamatangin a ron awa ludia chuan alo chhon vata anaw zo hanan grep huan lama kalve adu thu aron hril chhonga ma se ludia chuan zo hana kalbo mai chu aphal lova fumfe dewa in kom phota du ani a chia hlo hne na chuan zo hana chu kal tir su nakina kom ka du dona areng thuwa ala cham khumuang turani grep huana chuan ni danga ala kal jok mai turalom hruai tu tur no pangla an omri heklo abo nge nge ang atitlata ti chuan lekha chu a chian ma sakatangin a chhun zom le ngala a chau dewa wang chuan ti ti pui rei chu thalovin kan hria a zanria kan ei sana pindan pakhat min peve a an hausa boka chu thliar kara an chhol buk po chu cheinuam tak an ni engkim mamo chu a om vek ni mai hian ka hria ka chau dewa wangin ka mu thuaya khowar ma deuh thet thet hian an chhia hlo pakhat chuan min ron kai thova an pu in min biak adu thu aron soya ti chuan a pindana ka valuta ama aka mu anglo tak khan a har hmel deuh sot to a pindana ka lu vele a khuma thu tur chuan min lo hui vata thian pa titanas ingemo min hrilte katan heta hian i local ti ka hria ani iti tur chu soiro ati tarimut maya ke chuan bangbo takin longa zina kan van duai dan chu ka hril non le a ludia chu an zimara amita noi chat chata mana apa thi to kha angai to chuaka apa thi lai hun le iso an khen be hun lai kha a in min hle ti te angai to chuak zela iso le apa kha an hnuka chadrol mai theani khothim thut te ro asur tur ang maya kol phe un te kha amit thla in mukira ma se khati lai khan boruak chu are tlok tlok si ani kha le khalam chu abi le a chiar chhun zom le a filito chuan he thliar kara hian lalber ka ni a kala ka zep ruk ina yemo ril rudik lo de uput ina yemo chuan kasal te hian an mandon che ani kami khwali ni a hoi hom taka dong song tur che chu kan ni ngei mai ma se ka chom don ve bok che a kanin mamo ton na chu kan chhor tangkai tur ani soi turi nei chu soiro atile a athu soi a soi zo man chi ati chuan avial ngo ngonga
a thlan fim a bul ngal tok toka anu pui chuan a ban rek a mer ngat ngata ke chuan a ngai na ka hrelo hle a miriam mi chuan ana a chuak le ani hi ke hi chuan ka mer na zo lo thina ati a miriam mi chu chokin fileto bana chuan ka mer ve tan don chi a fileto chuan adamta wai thian pa doi thiam nge ini a engmi nge ini chule ti in min en ta ho maya angai na ka hrelo hle ke chuan anat na chu ka zot ta zoka iswa hling lukhum an phiar ramnas phiar khum tir tu kha alo ni reng maya khati lai khan ani chu rom sipai alo ni a iswa lu a ramnas phiar ada hnu loka van duai thil thu in a lukhum chu atla dona leya atla tur alo don na lama iswa lu a chhun tu ngei mai hling pakhat chuan ka kut pha a chhun na ang chia maya khan alo chhun ve chu ni in amakasin ludia po chuan makati hle a pasal thil tonte chu amit thla in a hmu ve a amai mit ching diar diara anui lek lek boka chung me van duai te nu panun dan tur te chu angai to a iswa lu a hling lukhum lo khum tir tu chuan tuar ve ma se a phu ani ti te angai to kai zela enge mo chen le kha chu a en ngot ngota a chher chhun zom le a du tak lut han ngai to ma te chumi achin chu kumnga chung natna men lovin kumtin akut pha hling chhun na chu ana chuak si a kumnga hnulama chuan thlatin ana ta zoka an tuari to iti em kum chu ti chen chen chu an lo tuar to ani chu he thliar kara hian damna zongin thi in ringin an lo kal alo ni reng maya ke thi tur min chan chuak bok alo ni le zel ani hi ka har chuak zoka ka zizi fast hling or lai bom chu ka phora makti in mi en ranga hling ka han phor che mai chu mak an ti te asin fileto chuan kha hling ngei khan min chhunani ati a keipo min chhuna sin ka ti chuan makan ti hle a fileto kut chu kala loka analai tak hling chhun na ron thual le na thin huam ma tak maya chuan kan chhun saka thisen tle ma ron chuaka fileto chu azwang tho suk mai nia mole anat na ina kalsan mai chu thu dang ni se kha le chen dam lova khum betamu chaklo em cher kwam mai kha tlangwal ang maya in thazavina ron chuang thova lut I mu ve atan ka I te asin zizi fast ling kan lalpa chhun tu keimin chhun tu bok chuan fileto chu a chhun ve le a adamta asin ludia chuan tukvera tangin hletak lama thira nia a pasal le fileto te no pa chu mu ve a chak ani zizi fast ling chuan na a thok te mi mai le aloma wangin amit tu yatling deuh pama amit tui chu a hru zawa lekha chu a bi non le a he thil thlendan hi sei deuh sei tur a om theiang ma se ka kai toy lo chuan heta lekha zia ka papiras lekha an nei hi ka hmang zo mai da nge ti chuan kan ti ta a kutna chu ti damna tur zongin an lo buai hle a doctor po an ron tam ole fileto te no pa le asal te nen po kanin po in kan thu a in mil ta hle a he anom na thliar kar hminga hian zizi fast ti kan sata he lingkung hi zizi fast pina christi ti in alolar hle to a keini chuan thliar kar hminga zizi fast kan saveta ani rom lampanin rem chang ma sapera local kan tuma ka zizi fast hi tangkai le zual manani theinan roma chuan pola chu kan han pedon ani kalo ho le thuain ka in ring ta ka ti tura tak chu hlen trep to in ka in shetlat fileto tinen chuan thi thot dan adik vele rom lama kalkan tuma pola po tangma ni se azalen riawa unauten an to huai theiti kan shebok unaute tlo in ani po aleng kwal thin ti kan hria rorel na ma a ala ding thei mai lova inchen nge zalena aum don kan shebik tlatlo tida yila kan long chiat tuma ka chuan pui dang te chanchin kha ka hrezui tamia lova long chop khan tui pui zau chuan adol fai tapak po ani mai thei keima chau hidam chuak kalo ni zongin ka zizi fast ling kol hi pola kuta hlan turin lalpan min zo ni nge ya ka ngai lo thei lovang he kan omna thliar kar zizi fast thliar kar ngei po hi lalpan ala du don ti ka hreng mai thliar kar tam taka oma chuta chuan he thliar kar hi aro pui ber katan chuan ludia chuan a pasal le khathon chu an fo pringota amit tu yatling kiawa uluk takin le kha chu azial le a amit thla in a pasal om dan tur te chu a hmu a inkom na pindana anaw zo hana nen an ti na chuan mun hrang hranga unaw te chanchin po a hriat bel pha a bengwar thlak ati hle a
Johana chuan Isua chanchin a hriat anga soi chhawng a ani pawh chuan mi te soi a hriat chhawn ani deuh bera soidan hrang a awm a chung a hriat te zingah chuan Dr. Leukenas a soi a ring deuh bera Leukenas chuan Isua chanchin ziak a tuma a khon khawm ti a soi boka Ludia chuan ngawi te ka hanin ngai toilet a Isuan khatia piang sual kani na lakata min lak let ni a kumsom le pariat sualin a phuara ramhuai na soisa min ti kha ka hrethiam ta ka pian tira tang khan suala phuar ka lo ni renga ka taksa mai ni lovin ka tharau zong ati zelen tak dan kha ka mu chhota zela sin ati a Johana chuan keipo ka ti thin khati khan van duaina tok lovin lo omta ila he chanchin ro pui takhi kan do dal ve nge in ka ringa sin katlan bowa kanu le pa an mana nangi bowa ram hwai zol ini taka kanu le pa thi na hlima an omna hmuna ka hruai lai che khan ka thinlung hi apika ma se khang zong kha kan van nei na thlen tir tu alo ni renga ni si a ati a Johana le a u chuan thudang an soi kai zela Ludia chuan Johana chu nupui nei lova engtizia atei mai nge ani a omhun het khuar lova awa fo chante azota Johana chuan ka u keizong Isua ta na kanun pumpek tuma ka in siam ta ani hi kadin hun le ka thil ti zong hi hril don che ila huna du reilu tukang tuna hiang Christian te chu en thlak le ve mek kan ni a nupui nei man ka ni lova om mai man la ka ni heklo thu soi thiam ka ni lova ma se thil danga ka tangkai ani ati a Ludia chuan tukver lama hoya la tak lama thira kalalpa I tuarna tawm pui thiam dan min zertiro ilu a hling chunna hliam ngei kha kadam na ani ati sapa Johana chuan ka udu taklut lalpa awanga ti du da tuarte chu hlau mata che kei chu kalalpa mingwang nilovin ka thi ang ti ka hlau zo ka sin pola po in thi thuai hi ka tak saha dam na le lalpa hne na ka kal ma na tur ani a ma se a chanchin soizel a tula wang hian thiman kala in ti boxi lo tilamina soya sin ka tawm pui zong takani le ngal ati a Ludia chuan keima hi chu ka felto lo engma ka nei lo ma se ka fa ti hi ati a Johana chuan Isua chanchin ziak tu Marcus po in tun ma chuan a hna te a chungte po alung kham thina ma se lungkham tur thil danga omlo ti a hrethiam to a nang po in ifa ti hi Isua du lai an ni ti hrethiam vela akuta da tamai che areng thuwa chuti thutin thila lo thleng mai lowang ati le a lalpa ka fa te hi ifa te an ni si a kan ta ni thi si a engkim ikuta ka da e Ludia po chuan ati ve theita a